tuna chuan lukhum phiar kan zir dawna hei kan la hi duangin a len tawk lo avangin ti hian la kan kop mai anga chu in za in kan tan anga la hlum te a len lo avangin a simple the ang berin phiar kan han zir phot dawn ani khatatang khan a design turte kina kan la zir le ang ti hian in za kan tan phot ang hei tuna hanin tung ton kan ti me mi zo tong chuan in kan han phiar ta ani alukhum tur han phiar chho zai ta a hemi hi ala thiam lo te kanom takin ti hian a chho zongin pakhat kan vita thiang kan vet let de a ti hian kan ti ta ni he ti lam hi hei hemi ang hi hei hetia a chho ang hi tiang hi alo ni ta ni chuan hei chu a bol tur kha ni ta a hei helai mi a inkar mi kha chu hei hi tung ton mi zo tong ina kan ti kha ni ta a ti hian hei tuna chuan kan lo phiar chhuak to a ti hianin phiarfung lianin ate kha kan thlak to ang ti chuan pun bel angai lo ni me ti zong char hian a chho zong charin kan vitang kan phiar charang hei kan phiar chhuak phei trep to hei chho zong ngarin kan vitta a phiarfung hi a in len hlei khop mai a hei hetiang vel hi ni ta ni tiang vel hi hei chuan tuna chuan bol zongin kan phiar le ngarang a bol zong kan ti ang chi khan ti hian kan phiar anga ama kha chuan chho zong kan vita tun chuan keimah ni lam hoi zong charin ti hian kan phiar chhuak le ang khatiang khanin hemi kan phiar chhuak zo huna a chho zong ngar khan kan phiar le anga hi chu bol zong alo ni to don ta ni hei tuna hei kan hmu ang hian hei tiang hian a le lam kha a lan dan tur chu hei ti hian atung chho ta thet don ta ni tung kan ti ang khan ala hi hei kan thwa a hei hi la bol pa ngai la hlum pa ngai pakhat kha ni ta a pahnih in ka thwa a phiarfung a lian boka chuwangin thui phiar lutuk angai don lowani kan tum dan ang design a chuan hemi hi in za in ka tran phei ta ni kan la hi alian lova alen lo awangin hei pahnih ka kop ta a ti chuan hei a ribing kan tia atlang hemi bi ka hi hei helai bi ka hi hei hi tung ton in kan phiar ta a hei ti hian a video khan alo lang te deuh hlek don awangin karon soi fia thale ani kan du tok chin tur kha kan phiar to awangin chuan in chi hnih tal kha kan ti ta a du chuanin in chi thum thleng hian nise amawi thawa ma ni du dan ang nise amaherawhchu hei hi a beginner a zir tir te ta ni awangin awlsam the ang berin kan han tia a sei zong a hi in chinga le a chan ve kan ti ta ni tuna chuan kan lo pai tran to dona pali kan phiaranga inli kan phiaranga chumi zo chuan a in nga na tura khan pahnih kan vitang kan hretia mem inli hi kan phiar photanga 1 2 3 4 chuan apanga na tura khan in hi ti hian kan vit don ta ni ti hian
khatiang zel khan kan phiar pheyang a in li hi ti hian 1 2 3 4 kan phiar zuwa in hnih na kha tiang chuan khe hi kan phiar chhuak phei vek anga heti lam zawng anga kan phiar le don huna chuan pai angai ve to lo ani chutiang ang chuan kan phiarang hei ti hian kan pai zo ta a chu hei ti hian a bol zawng hian kan lo phiar le ta a kan phiar zo trep to a chuan tuna chuanin in thum kan phiar to ang ama sa zo ka khanin in li kan phiara a in nga na tura kan pai ta ani tuna chuan in thum kan phiar masale photang 1 2 3 a 4 na tura hianin ti hian kan vit kop le to don ani ti hian 1 2 3 a 4 na tura zel khan ti khan khatiang khan kan pai chho zel don ni hemi zo a chuan hei tuna chuan hei alo lang thei deuh ria ya hei heti hian hei hemi dota chuan hemi hi ti hian hemi hi ti hian pathum kan phiar zo a in li na a kan payanga chumi kan pai zo phei vek nuwa chuan heti zong hian a bol zong hian kan phiar le charanga chumi dot le a chuanin in hni kan phiaranga a in thum na a kan pai le ang hei 1 2 3 anita tikhan kan pai zo le trep ta 1 2 3 hei hian tikhan kan pi le zel don ta ni tikhan 1 2 3 lai hi cham pai ve tur kha lo chuang ta lo ta ni tikhan ri lama hian tian ka sei kha in sha thiam lo pal tain ti hian helam pa hi cham pai angai to lo ti hian a bol zong hian ti hian ma ni lam hoi zong in kan vita ti hian tingar hian kan phiar chhuak phei le ang tuna chuan in thum ni to lovin in hni kan tiang 1 2 chuan ta in a in thum na tura khang kan vit le to don ta ni khatiang zel khan kan pai zui angai ta ni hei tlemin alan ve rai hi hei ti hian hei henga teng te po hei 1 2 khan a in thum na tura khan pahnih kan vit kop le don ta ni 1 2 3 na tura khan ti khan tuna chuan in khat chau kan phiar masale to don ani 1 chumi dora kan payang ti khan kan ti phei le zel don ani 1 hei kan lukhum chu alan dan tur ang chu alo lang ta deuh ruak ani hei kan pai dan atang hian mo a phur om lutuk ani hei anal don lutuk hei henga hi kan pai na hnu ma khati hian alo lang ta a hei ti hian han ti chin ila hei amoi don lutuk ani tiang khan uluk takin in lo enanga in lo sir zel don nia kan phiar zelanga kan pai tur chin anga kha kan zo to hnuwa khan ti hianin hemi tuna han ti hian pahnih zelin kan vit phei le anga kan pai le don ta ni hemi hi atul
in ti kher lo mai theya atul ti lo chuan ti ve angai chuang lo ani tikhan pahnih zelin ti hian kan vitanga kan pai le ang hei tuna chuan a in pawh kan hei atlem to khop me za tang khan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 chi a om ta ni hei akum hei a om dana pawh hian hei alang ta ni tuna chuan kan lo zo ta a thiang kan tianga hriawa kan thilang tiang ang hian ti hianin in tran tlem dewanga note lukhum te nal tak tak kha a phiar thei don ta ni asu tin muza nen in tran note lukhum tur anga kha chuan a in kha tran tlem tur ti na ni maya hei chu puitling lukhum tur nia kan la te du thu sam lo awangin kan thoa la lian te kan nei lo awangin hi du angin ti hian a top na a hian ti hian hriawin kan thil le tang kan thilang kan ti hian hi a nge na tur ni don ta ni chuan hemi la mor ang lo hi nakina pom thui be nan te khan atang kaya tin ama thui nan po hian atang kai don ta ni a ol lutuk hi nakina indu chuan a design te in la sia manga design in thiam sa chuan arem chang huna design nei chi te po in kan la tianga a pai lama khan har satna om lova hemi hi a simple thei ang ber in kan han siam ani kan han ti ni tikhan kan pot chi pang chuan ta hian hei ti hian he ta abul englawa khan ti hian kan tianga ti hian kan thil phei le ang ti hian a nge nan ani ti hian lukhum chu ti hian kan lo pe ta ni hei a chhip kha hei hian ti hian chhip devin hei a lukhum lai a chhip vira kha hei alang in thithia mem kan pai dana tang khan ti hian hei hi ti khan kan tianga a nge thei nan ti lai a hian thiang kan tianga ti khan a thui dan hi ti zong hian ani zong hian kan thui don ta ni hedi lai a hianin helai hi atol lo na khan
ngit takin kan thuianga hei hetlaya atung laya khan ti khanin khatia atung laya tanga kan vi lu hnuwa khan hetilam alet ling lama hian ti hian kan va vet ngit de don ta ni khan kan tianga chuan kan vit chhuak le to ang tikhan a thui kan tananga a thui dan tur chu tikhan kan thui na tur china tangin kan vit chhuak chawanga a on lutuka a thui moi dan kha chu amalama khan kan in hrilh to a ti hian hei hetilaya hian kan la anga adik zong hian ani zong tur hian kan thui angai ta ni hei hetilai hei kan hriat thiam dan tur chu hei ti hian a om ta a hei alakal kan phiar hi hei ti hian a hetilaya chat zel hian heng laya hian ti hian kan zuk vit don ta ni hei heng laya hian ali lama kan vitanga ali lama hian laya hian chuan hei kan manem o kan man tura ngai la hei hemi ti hian hei helaya hian ti khan heng hi hei paper clip ania heng hi atangkai em a clipping na tur anga kha han le mai tur te hmu tur te tun ang laya lockdown te ni wang hianin bazar chhuwa te a theilo ba ka a cha hlei thei hri lo ani chuwang chuan kan thil thui tur hi a inrual don a inrual tur ania chuwang heng hi kan hmang mai anga chuan hetilaya a ribing a inzom na a hian a in sut buai lo nan a in kal thel lo na turin ti hian kan zom ve le tlat don ni kan clip hri don ani ti hian ti khan heng laya hian tiang kan thui chho zel don ani hei kan thui zela hei alang lo ani a thui na te hi ti hian he lama hei he ti hian a vi zona tak khan kan va vit le anga chuan hemi hi kan chit na hi kan la san to anga helai hian a in chen helai hian a in chen chat tur ani hei helai hian mo hei ti hian hei thiang kan keu ta a hei helai le lama hei ti hian hian a thui na lai bi kha hei a hriat lo ni hei he ti lai hi hei ti hian hei adang po ke ong khan tiang khan ta chawani hei kan lo thui zo chho ta a chuan a to pakhan
ti hian kan tianga chuan hetah hian ti hian kan la lut anga da heng apor hi ti hian kan la chho anga at apor han tia atlang kha chuan a dawh mai lo nan han kan ti de anga chuan helamah han ti hian hei hi chu ka thup tawh sa ania hei hi ti khan kan rin en tir le ani ti khan hei hi chu ti han bul te a che bun pawh a dok tawh dawn lo reng ta ni chuan hei ti hian a lo ni ta a kan lukhum phiar chu a tawi chi hei nula ho te le changwal te poina an khum thei putar pawh an khum thei khan ta a pom ka helai hian buk nalh deuhin kan siam anga ti chuan kan complete ani dawn ta ni pom kha a siam na hi a ready made pawh mani ma se le kha khong kha ti hian ka chep tamai ta hei in hmuang hian ti hian ta hian kan vet dawn ta ni ti hian hei pom hi ti hianin a buk khanin a nalh ta ni chuan ta hian kan lo chep bung hri anga chuan heti laia kan lukhum thuina mi kha han hi pawh lo chep anga heta hriau hi nakina hian kan thil phei vat angai dawn hi nget devin kan tianga kan sakor bak che hi a hriam tur ni a ten akara hian sakor bak che kan rolanga ikhan kan lo chep zo ta a ti hian kan tianga he ta hian le kha khong kara hian hetla hian ti hian kan ti don ta ni ti hian he ta hi net devin hi ti hian hi ten kan vet le anga ti hian helai hmor hi nget devin kan hum anga ta le kha khong kara khan chuan nget devin kan tianga pom chu kan lo zo lon ta ni a buk tha em ani ti khan kan chutiang mang chu tiro ti khan ati dan chu ti khan nget devin kan suyanga nget thei topin ti khan hriau kan thil ta a pom kha kan vua dawn ta ni he ti lai akwa a hian ta hian hriau kan thil lut dawn ta ni
ti hian hei alan dan tur chu chuan pom hi heti a thlek lo nan hian a chhung lampangah hian nge devin kan thui le don ta ni tikhan a nget the ang berin kan thuyang tun chuan kan lukhum kan zota khan pom hi nakina akat rual kat the ni ta a ma se kat rual vak ngai lovin hei ti hian anal em ta ni tikhan kan zota kan lukhum phiar chu tikhan naute lukhum te po in lo phiaranga hei hi chu beginner sang tak khani ta a awlsam ani a phiar dan kha a hupur om lowani thir tu ten zawai chunga ka lo me in lo subscribe zel don nia